token jing hi January ni jing ani a malan po awat ve ni jan lampang chu awat khop mai kan te awur te polo tla ni khu feel deal zola aneni la awar or khu urania zoom ta de ulekila awar tut na chan khu bur tlak wang ania wat on polo ni tun ma kha chuan in chung te hi rangwa ni lawin din de vek ani thina wangin ti hian kan in atanga tlang nuam veng vel han thlir chho te hian in chung hi var thut thin khania di in chunga hawur tla ti na nia tuda chuan rangwa nia rangwa chunga hian vur hi atlawa thut theilo niang wat ve on polo ni la hi rangsar lai de ni wame